Lunglei District Revival Committee ruahmanna a siam angin Zainah helai Headquarters Local Biakinah inkhawmna programme pawimawh deuh mai kan han nei thei dawn a, a lawmawm hle mai. Vawiin lamah te pawh kan Revival Team te kokhawmin infuihna te hun pawimawh tak mai hman zawh a ni a, nilengin hun hman a ni tawh a. Chuan chumi kal zelah chuan Zainah hian helai hmunah inkhawmna kan han nei leh thei a. Tichuan hotuten ruahmanna lo siam angin Zainah inkhawm kaihruai turin duhsakna te min an hlan a, kan Revival Committee hruaitute hnenah pawh lawmthu kan sawi a ni. Kan hun hman dan tur hetiang hian kan hmang anga Pathian thu ka chhiar anga chumi Pathian thute kan chhiar zawhah chuan E, kan za a Pathian fak leh chawimawi nana hla kan sa ang a, tichuan Kohhran hlabu a number kan keu hman lova, hetah hian nunna tui a luang Kalvari lo chhuak chu tih kha kan sak tur a ni ang a, tichuan chumi kan sak zawh lamah chuan introduction te pawh nei ta ila, hei team hrang hrang rawn inkhawm te kan ni a, kan team speaker te leh kan team member te chutiang chuan introduction te kan nei ang a, chumi zawh lamah chuan kan a indawta kan han ziak ang hian Pathian fak leh chawimawina hla sa turin Farnu PC Lalthansangi kan sawm ang a, chumi zawh lamah Tawngtai rualna te kan nei ang a, tawngtai rualna kan neih zawh lamah Farnu Sila Rinzuali, El Shaddai Revival Team a mi zai turin kan sawm leng a, tichuan Speaker kan sawm ang a, ani Speaker kutah hian Local LAD zaipawl te kan dah ang a, an in remchang a tih hunah sawm ang a, tichuan Introduction te kha min neihsak turin Hei kan District Secretary Evan C. Lalramhluna, District Revival Committee Secretary hian introduction kha a tul dan angin min kaihruai sela tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tual chhung lam atang erawh chuan puan tur hran a awm dawn lem lo a ni. Le Pathian thu kan lo chhiar ang e. Zai inah hetiang inkhawm kan neih dawn na a Chairman te ka ni dawn a nih tih kan hriatin ka rilruah helai thu hi an lo lang a, han chhiar kan duh a, a thu hi a chhiar thui deuh loh chuan a fiah dawn lo va, thui deuh hlek han chhiar kan duh a ni. Zawlnei Ezekiela bung 47 chang khat atang hian kan chhiar anga chang ruk thleng hian han chhiar kan duh a ni. Zawlnei Ezekiela bung 47 chang khat atang hian kan lo chhiar ang e. Ka Holy Bible angah hian phek 167 na a ni e. Ezekiela bung 47 chang khat atangin, Tichuan inpui kawngkharah chuan mi hruai lut a, tin, ngaiteh, Inpui kawngka bul hnuai atang chuan chhak lam hawiin tui a lo luang chhuak a, tin, tui chu maicham chhim lam inpui sir ding lamah hnuai atangin a luang thla a, tin, hmar lam hawi kawngka in kawngka inah chuan mi hruai chhuak a, pawnah chuan chhak lam hawiin kawngka in pawn Ta zawk thlengin mi hruai a, tin ngaiteh ding lampangah chuan tui chu a lo luang chhuak a, tin mi chuan tehna hrui kengin chhak lam hawia kalin tawng sang khat a teh a, tin tui chu mi daikai tir a, khei mit thleng a ni a, tin tawng sang khat a teh leh a, tui chu mi daikai tir leh a, tui chu khup thleng a ni a, tin tawng sang khat a teh leh a, mi daikai tir leh a, Tui chu kawng thleng a ni a, tin tawng sang khat a teh leh a, tin mi daikai, tin ka daikai rual loh luipui chu ka daikai rual loh luipui a lo ni ta a, tui chu a lo sang zel a, a dai daikai rual loh a hleuh a hleuh tham a lo ni ta a. Mihring fapa, hei hi i hmu em? a ti a, tin, lui kama hru turin mi hruai ta a. Han tih lai hi zainah ka rilruah a lo lang a, hei District Revival Committee ten hma kan an la a, kan hmalakna avang hian team te pawh khan an insiam neuh neuh a, he Revival Committee hian Lunglei District-a Kohhran hote thlarau lama kan tui halna te kan in in ei tur leh in tur te kan hmuh theih tur atana ruahmanna an siam a, tihian Revival Committee atangin team engemaw zat mai kan an nei ta a. Heng rawngbawlna atang hian Lunglei District Kohhran ho chhungkua hian Revival nasa tak thleng turin beiseina te pawh nei ila tih kha kan duh a. Tichuan helai kan Pathian thu an chhiarah hianin tehna hrui an keng a, tawng sang khat an teh a, mi dai kai tir a, khei mit thleng a ni a an tia, an teh leh tawng sang khat an teh a, tui chu khup thleng a lo ni a, tichuan kawng thleng a lo ni a, an teh leh chuan dai kai rual loh a hleuh a hleuh tham a lo ni ta a ni, a ti a ni. Revival Committee te hmalakna atang hian thlarau lamah hian he thlarau lam revival hi a tirah chuan awm lo angin thlarau lam hla te pawh kan sa hlei thei lo a ni maithei, mahse a lo sang zel anga tichuan He revival hmalakna atang hian khu keimi thleng, khup thleng, kawng thleng a tawpah chuan he revival hi Lunglei District ah hian a chen a chen tham, a hleuh a hleuh tham hi a ni thei a ni tih hi zainah hian he kan thuchhiar atang hian chiangin kan hria a. Hei hian a rawn teh chhuak tha riauin kan hria, chu chu kan kan chhiar duh a. Tin, a lehlamah khan han keuh leh ta ila, chang sarina khan Ti hian kan hmu a, he tui hi khawchhak lamah a luang ang a, Araba ah a luang lut tur a ni a, tuipuiah a luang lut ang a, tuipui chu, tuipui al chu a lo thianghlim ang an ti a, ti hian thlarau lam revival atang hian eng nge ni thlalerah ramro ah a luang zel ang a, chutah chuan hmun bawlhhlawh te a ti thianghlim dawn a ni tih kha helai hian a rawn sawi lang niin kan hria a. Tin, ti hian han chhiar leh tel a hnuaiah chuan heti hi a lo ni ang a, lui te chu a luanna apiangah rannung tinreng chu an dam phah ang a, sangha te an awm huai huai ang a, luipui tui thianghlim tur leh a luanna apianga rannung te an nun phahna turin a ti a ni. Kohhran ho zingah hian thlarau lam chak lohna avanga harsatna leh natna tuar te pawh eng emaw zat kan awm thei a ni. Mahse, he Revival Committee hmalakna atang hian miten thlarau lam damna hi an lo chang zel dawn a ni tih kha zanah hian ka rilrua an awm a, kan inkhawm kaihhruaina tana kan an chhiar duh a ni e. Lalpan kan za tana mal min sawm sak rawh se. Amen. Le kan sawi tak ang khan kan za Pathian fak leh chawimawi nana hetah hian nunna tui luang Kalvari lo chhuak chu mi tam tak tih dam nana luang tih kha kan zain dingin i lo sang ule. Le kan program kan puan ang khan kan kal anga tunah chuan District Revival Committee Secretary kan sawm anga anin zaina kan hriat tur awm a tih te pawh an puang sela tin chu bakah chuan introduction te pawh tul a tih angin han nei sela a kutah kan lo dah anga chumi zawh lamah chuan farnu PC Lalthansangi Pathian fah laisa turin kan lo sawm dawn nia. Ye ka lawm e. Zenea Kohhran hote Lal Isua hming chibai ka buk a chu. District Revival Committee in kan team te tana retreat kam workshop neih ni sela tiin kan han rel a. Tichuan kan hun hman dan turte kan han ngaihtuah a, nilengin chawhnu nen kan hmang anga khualkhua atang tein a rawn kal dawn si a, chungah chuanin a ni la la an haw kha rem dawn lova hriatna te kan nei a, engpawh ni sela headquarter local ah nilai zan te ni bawk a, nilai ni te ni bawk a, inkhawm te pawh i dil mai lah a tha nge tiin kan han rel a, tichuanin headquarter local ah kan duhna te kan han thleng a. Headquarter local ten kan dilna te min han rem tih sak hi kan lawm hle a ni. Local Church Board chungah lawmthu hmasa in kan sawi a ni. Eng chuan chutiang te lo nih takah chuanin hun hmang tur te kan han inruat a, hei zaninah kan hun hmangtu tur te, kan Chairman te, tin kan Speaker tur te hun remchang tak mai min neih sak a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a. Tin chu bakah chuanin zai tur te kan han insawm a, Chungte chu kan han inruat a, chungte pawh chu rawn thei nge dawn a, an chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Tichuan, Revival Committee ah hian hnuaiah hianin Speaker hi 15 lai mai kan awm a, tah chuanin nikum lamah leh kumin kum tir lam thleng te pawh a ni ang e. A group ang deuh ten an awm a, group khatah pathum te speaker an awm a, pahnih te an awm a, tiang chuan thei ang angin rawng te nikum lama train lo bawl tawh thin a. Marawh chu a group anga han din a, rawng han bawl ho a kha kawng lehlamah chuanin an tlawm ngai hlawm thin si a, hun chan chungchang thuah te engpawh ni sela a team ang te pawhin han insiam ula, A mal ang te pawhin speaker te pawh awm mai ula tiin rorelna te chuan kan han ngen a, tiang chuan team te an han din thar a. Chung te chu District Board ah approve turin thehluh ni sela kan han ti a, tichuan Lunglei District kan District Board te pawhin chung ang team kan han thehluh a te pawh chu min approve sak a, kan lawm em em a ni. Chutih lai erawh chuanin team pakhat Unaupa CR Lalfakzuala te team erawh chu an speaker ber hi tunah Bible zir chhunzawmin MTH te a zir chhunzawm leh dawn a, chungte chuan i avangin amah ber awm dawn si loh chuanin engpawh ni sela, ani pawh a dam anga Pathianin hun remchang te la ruat sak anga a lo chhuah hunah team te pawh la din leh zel turah te pawh kan ngai a, ani kha chu khatiang kha a rem loh chhan te a ni, engdang vang ni lovin a zirna a chhunzawm vang a ni tih kha Zaninah hian kan sawi tel duh a, kan team a te, District Board ina an approve a te pawh, local lamah te pawh lehkha, District Board lehkha te pawh kan hmu in kan ring a, chung te pawh chu helai local te pawhin a chhiar te pawh kan chhiar chhuakin a puan ngai leh kan hriat ngai tur te chu local lam te pawhin kan hre tawh tho turah te chuan kan ngai a, kha lam kha chu ka sawi thui lo vang a. Tichuan hei zaninah hian introduction tawi tein han nei ila, A zawng zawng erawh chuan kan ti thei lo vang a, kan team speaker te a mal te tein kan sawm ang a, tichuan a remchan dan ang angin zaninah team member anmahni team ang zela lo kal a te kha duh leh a remchan dan ang angin tikhan introduction kha nei ta sela a thain kan hria a, kan sawm ang a. Chumi hma chuan hei Lunglei District ah hian Revival Committee ah hian OB te nen kan vaiin mi 11 committee member kan awm a, tichuan kan District Superintendent Rev. C. Lalrintluanga Chairman a ni a, A kan dintir lo mai la tikhan amah chu kan hre tlang vek tho va, chuvah chuan a hran pain dintir ngai lovin a tha maiin kan hria a, ani kan chairman in a zanin a kan speaker tur a ni a. Tichuan kan vice chairman hi Evangelist Sangthuama Sailo a ni a, ani pawh headquarter local te chuan inhriat sa kha a ni a, a han ding ve reng reng teh se. Umm ani hi kan vice chairman a ni, awle lawmawm e. Tichuan kei hi Evangelist C Lalramhluna ka ni a, Secretary ka ni a, Venghlun Local ah ka lawi ve thung a ni. Assistant Secretary hi rawngbawltu Lalnunpuia Sailo, Zion Local, Venghlun a ni a, ani hi tunlai chu a dam a tha lova, a pum lam a sawi sel a, Tin chu bakah chuan an in an khawih a, a chungte avang chuan hei zanin te pawhin hmel kan han hmu thei ta lova, vawiini lamah te pawh a ni a, an tu leh pawimawh avangin kan hmu thei lova ni. Tichuan kan District Revival Treasurer kan hotunu Nu RKI han ding ve rawh se. Umm, Lalramkungi Pachuau a ni a, ani hi Venglai Local a lawi a ni. Kan Committee member te hi kan District Official te, kan District Secretary Rev. PC Lalfakawma a ni a, tin Rev. K. Vanlalhruaia District Treasurer a ni a, tin chu bakah chuan kan District Mission Director Rev. C. Lalhriatpuia a ni bawk a, tin Upa C. Lalzawnthanga ding teh se. Na lawm awm e. Ani hi kan committee member a ni a, Zotlang local a lawi a ni. A aw hi ka awt khawp mai a, ani hi a aw hi tha hluah hluah ka tia, a aw hi min pe sela ka ti nakinah ka it khawp mai a aw hi tha hluah hluah a, speaker tlak a ni ani pawh. Evangelist si Lalruatkima aw a Remruatkima umm kan sawi sual leh thin. Aw, ani hi Theiriat Local a lawi a ni a, an Local Church Board Chairman a ni nghe nghe a ni. Pu Zona pawh kha Chairman ning ka hria. Aw, Vice Chairman aw Zotlangah a kan sawi tel a nih chu. Ani kha unaupa Remruatkima kha kan District Revival hnuaiah hian Speaker a ni a, ani kha chuanin team a din ve lo va. Tichuan Evangelist PC Zosangliana Kan District Sunday School Director hi kan Speaker pakhat zinga mi a ni bawk a, tin Evangelist Lalrokima Chhangte, Theiriat Local a mi pawh Speaker a ni a, anni ho khan senior deuha team an din kha a inthlahrung deuh niin kan hria a, a tul hunah chuan anni te pawn rawngbawlna te an la nei tho turah te pawh ngai ila a tha ang e, chungte chu kan report tel leh duh a ni. Tichuan kan Speaker te kan sawm anga a hmasa berin kan team zinga kan Speaker hmeichhia kan neih chhun Adonai Revival Team Speaker Fanu PC Lalthansangi kan sawm anga aniin member local a te team member local te an awm anih chuan min hmelhriat tir sela a tha ange Fanu PC Lalthansangi aw helaiah hian lo ding sela Ani hi Adonai Revival Team Speaker a ni. Umm. Aw, a hmasa in Lalpa Isua hmingin chibai ka buk cheu a, tichuan zaninah hian kan team member la ni tur te pawh an lo tel avangin lo ding ve mai ta sela theuh mai kan hotute chuan min hriatthiam pui thoin kan ring a, i zanina lo kal zawng zawng te lo ding ang le. Aw, eh. Unaupa Kela hruai tluanga ban lo phar sela aw. Chuan Unaupa Zela ruat fela, Unaupa Laldinpuia, Unaunu Miriami umm tikhan a mipa ho zung kha rah si veng local PYD an nia kei pawh rah si veng local a lawi ka ni a tichuan a hmeichhia kha Unaunu Miriami kha college veng local a lawi nih tih kha kan sawi ni se tichuan keini hi Adonai Revival team hi kumin atangin rawngbawlna I Pathianin i nge ni thlarau lamah te leh naupang lamah te pawh nia nga rawngbawlna a tul hle avangin keini hi team hi ti hianin kan lo indin chho ta a, titi chuanin rawn kan bawl ve mek a ni tih kha ka report pek theih ni se ka lawm e. Umm e lawmawm e. Manu Sangdei chungah lawmthu kan sawi e. Pentecostal Revival Team Evangelist MC Lalmuanawma a nih hi Hnahthial Venglai Local a lawi a ni, kan lo sawm ve ange. Helai ding ve zel mai ang. Kohhran hote Lalpa Isua hmingin chibai vek bul e. Chuanin hei vawiinah Pentecostal Revival Team te kan rawn kal a, keini hi team member hi pasarih kan ni a, tichuanin vawiinah panga an rawn kal a, zaninah hian paruk kan rawn inkhawm thei a ni. Chuan Pentecostal Revival Team member te lo ding ve leh ula. Umm. A hmeichhia atang hian kan pe anga kan soloist a ni a, unaunu Lalchhanhimi Leite local a ni. Umm. Tichuanin hei kan team hi kan inkhuan rual lo deuh hlek a, a lai ami hi palian deuh hlek a, kan pe hmasa ber anga unaupa hming chungnunga Venglai local a ni. Umm, Hnahthial vek, Hnahthial bial vek kan ni e. Tichuanin unaupa MC Laldingheta, umm, Electric Local a ni e. Chuanin unaupa Lianthangpuia Sailo, Venglai Local. Chuanin unaupa Si Lalthlamuana, Chanmari Local a ni. Tichuanin kan team member pakhat unaupa rawngbawltu Ramhlun Mawia Bungtlang local a ni a, ani hi a nu dam lohna avangin kan zinga rawn tel thei lo a ni tih kha kan sawi tel bawk a nih chu hun min pe a ka lawm e. Umm, unaupa MC chungah lawmthu kan sawi e. El Shaddai Revival Team hi Evangelist Malsawm Dongliana Sesawm Vengchhak a ni a, ani hi an khawkar kawngah harsatna an tawk a, fur khua te a ni a, tin motor ni sela han chuan mai na tur a lo awm lo ve bawk nen lirthei chu a nei a, amaherawh chu a lirthei a khah kan hun ruat lai tak hian a chhiat nen a innang tlat mai a, a rawn tel thei lo pawi hle mai a, nizanah thu tawp a rawn sawi a, ka rawn kal thei ngang lo ni min hrethiam mai ro kan a rawn ti a, e hrethiam e, engpawh ni sela nang i thei lo a nih pawhin in team member helai lung leh awm te erawh chu tel turin rawn ti ta hram ta che kan han ti a, tichuan hei zaninah Farnu Lalrinzuali han ding teh se, Farm veng local midang an rawn kal em team member dang aw han ding teh se aw farnu Rinzuali khan thut hmun atang khanin duh leh introduction khan sawi mai sela a tha ange umm. Ale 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 kan lawm e farnu Rinzuali chu kan hre tlang a ni soloist a ni a vawiin lamah pawh zai a a zai thiam hle mai chungah lawmthu kan sawi ni. Maranatha Revival Team hi Upa Lalmangai Sailo, Hauruang Local-a lawi a ni a ni hi team speaker a ni a, kan lo sawm ve anga a ni in a team member rawn inkhawm te introduction min neih sak sela tha nge lo sawm ange. Zanina Kohhran ho rawn inkhawm zawng zawng te Maranatha Revival Team aiawhin Lalpa Isua hmingin chibai ka buk vek a cheu. Amen. Le kan team hming kha Maranatha Revival Team a nia. Tichuan kei hi sawi ang khan Maranatha Revival Team ah Speaker ka ni a, Upa Lalhmangaih Sailo ka ni a, Hauruang Local a lawi ka ni. Chuan team member te an ding ro le. Umm. Kan team member hi pasarih kan ni a, pakhat a rawn kal thei lo a, unaupa Zirmawia Chhipphir Local Chu chu vawiinah rawn kal thei lo ni chhungkaw harsatna avangin aw nunung ber atang hi kan peng a, a nunung ber khi Evan Vanlalfaka Sailo a nia, kan Deputy Speaker a ni a, Headquarter local chu kan riang ka ring, helaiah rawn kan rawn bawl tawh a, tichuan ani hi kan team ah hian Secretary Treasurer hna thawk lai mek a ni bawk a ni. Tichuan. Hmeichhia a chhak zawk he lampang zawk a mi hi an farnu Laldinsangi a ni a, Dindini a ni. Ni hi Rahsi veng local a lawi a ni a, kan soloist a ni. Umm a dawt leh hi Lalawmzuali Sailo a ni a, ni hi Hauruang local a lawi a ni. Mipa thlang lam zawk he lama rawn ding hi unaupa Vanhmingliana a ni a, Hauruang local a lawi a ni. Eden thar a, umm, ani hi rangte local a lawi a ni a, kan media lama kan mi ruat a ni. Lehkha zawng kha dih rawh se. Umm, unaupa Sente chungah lawmthu kan sawi e. Upa Lalhmangai sai lo a nia, auhnanah Sente an ti ni. Umm. Tunah chuan Refidim Revival Team an Speaker Obadia, Evangelist Obadia Lalneihtluanga Ani bazar local a lawi ania kan lo sawm ang e. Leh hmasain Kohhran hote Lal Isua hmingin chibai ka buk vek a cheu. Amen. Leh kei hi sawi tawh ang khan Obadia Lal Neihtluang ka ni a, bazar local a lawi ka ni a, Refredim Revival Speaker ka ni mek a ni. Tichuan kan team member te kha lo ding sela an thut hmunah khan kan zavai hian panga kan ni a, kan soloist hi Farnu Si Zomuankimi Theiriat local a ni a, tichuan hetah hma ding ban lo phar sela unaupa Jacob Malsawmsanga College veng local a lawi a ni a, tichuan a tarmit bun zawk saw ban lo phar sela unaupa Vanlal Ringheta Chawngte local a lawi a ni a, tichuan la ding awm chhun saw, palian deuh saw, unaupa Lallawmpuia Venghlun local a lawi a ni a ti zawng kha kan ni e, ka lawm e. A lawm awm e, unaupa Obadia chungah lawmthu kan sawi e, an variety hle mai local, local hrang hrang a ni. Tunah chuan Zion Revival Team Evangelist Rohlupuia Thalun. Ni thei riat local a lawi a ni. Lo sawm ange. Lal Isua fakin awm rawh se. Amen. Kohhran hote in za in chibai kan buk a che u. Tikhan team member te kha lo ding ve leh mai sela tha ange. Umm, sawmi a thlang atang sawn kan han pe ange. A thlang ber saw kan rawngbawltu Lalthakima Hrahsel a ni. Khan thut nghal zel theih. Lalrokima Khiangte. Lalram ngha ka tlau. Aw, khang te kha an ni a, Theiriat local vek kan ni a, an ni kha rawngbawltu te an ni. Hei hi kan sawi tak ang khanin Evangelist Rohlupuia Thahlun, Theiriat local tho ka ni e, khang kha kan ni. Member panga kan nia, amaherawh chu kan member pakhat erawh hi chu a hnathawhna avangin hei a rawn kal hlei thei chiah lo deuh a, min lo hrethiam dawn nia. Awle, Nunapa Rohlupuia Thahlun chungah lawmthu kan sawi e. A nih kha mama an ti ve thung a ni. Umm midang ho kha ka sawi emaw ka tia. He tunah chuan Asafa Revival Team Evangelist R Zorinpuia a nih hi Mualthuam Venglai Local a lawi a ni. Lo sawm ang e. Kohhran hote, Lalpa Isua hmingin chibai kan buk cheu a, Lalpa Isua ropui ber rawh se. Amen. Sawi tak ang khan keini team kha Asafa Revival Team tiin kan han invuah ve member Pali tunah hian kan ni mek a, tichuan inkhawm ang ang te kha lo ding ta ila aw. Pali kan nia kan la kim lo ve khang lang a, kan team member pakhat hi refreshment a zo lo deuh hlek a ni maithei a, zan inah min rawn inkhawmpui thei lo min hriatthiamna an han ngen hmasa a ni. Kei hi Evangelist Arzorinpuia ka ni a, Mualthuam Venglai Local a lawi ka ni. Tichuan sawtlai mi saw kan nula neih chhun a saw Farnu lal ropui a nia Zotui tlang local a lawi a nia tichuan hetlai a mipa lena thu hi unaupa Rohlu Zuala Haulawng lal veng local a lawi a ni chin kha mai rawh se ka lawm e. Awle, unaupa Zorinpuia chungah lawmthu kan sawi e. Tikhan kha kha Revival Committee atanga kan han sawi theih te leh introduction kan neih theih ni ta sela. E, aw ni maw? Kan theihnghilh dawn a, hmeltha ber kan theihnghilh dawn ni maw? A lawm ang. Aw, ka lo tih hmaih daih a nih hi. Salom Revival Team, Evangelist Pi Vanlalhmachhuana Bazar Local an lo sawm ve ang e. Kohhran hote, Isua Krista hming chibei kan buk cheu a ni. Ka hming hi Pi Vanlalhmachhuana a ni a, Bazar Local a lawi mek kan nia. Salom Revival Team kha an ti ve chawt a, team member lo kal te i han ding ila. Keini hi bazar hlang bazar thah thah kan nia, sawtah sawnin lang thui ve deuh saw unaupa Andrew Lalhlimpuia a ni a, chuanin kan soloist hi Ramdinpui bazar local kan zavaiin bazar local a lawi kan ni tih kha kan Report pek theih chhun ni se ka lawm e. Umm a lawmawm e. Bialthum Revival kuminah Muallianpuiah Vanlaiphai, South Vanlaiphai bial eh aw leh Hnahthial bial leh Tawipui bial ten kan nei a, tah chuan kei leh Pi Vanlalmachhuana leh Obadiah te kan ni ho va. Kan han inkhawm a, biakinah kan han inkhawm banga hi chu ka chuang zel a, nula nu hovin thlan lakpui zel bik a, chutiang te chu a ni a. Hei kan speaker te hi ka sawi tak ang khan an hmel te tha an lawmawm a, a inpekna te pawh ropui a ni. Lai local te pawhin kan speaker kan team ho te pawh kha lo sawm fo turin kan ngen cheu a, tin nakinah YouTube lamah te pawh la chhuak tur a ngai ila, heng min lo thlirtu te pawhin Heng kan team speaker te leh kan team te rawngbâwl turin mahni local-ah sawmna chang hre turin zaniah hian kan inngen bawk ni sela, a tha nge? Lehkha kha ka hun hman theih ni sela, ka lawm e. Le, Evan Sila ram lun hnenah lawmthu an sawi e. Kan sawi ta ang khan tunah Pathian fa leh chawimuana hla min sak sak turin farnu PC Lalthansangi lo sawm ang e. Lalpa ropui nan chhandam tun min ko tih lah kan sang e. Ka dam lai ni hi a lar a lang. Ka nun Ka hun ka chakna te chuaiin Mual a liam ang aw he ka taksa hi Ka tlantu hmaah ka la ding ang Aw ka nunna Lalpa fak rawh Aw ka tisa reilo te a tan i ni Ka thlarau tho la inpeih thuai rawh Chhan dam tun min ko ram ngawiah khian. Ka zinna ram hi a ler a ni. Harsat mang an sawi chhiat ka tawh laiin Innghahna leh beisei tur khawnge ka ta a awm si lo Lalpa nang chauh i ni. Aw ka nunna Lalpa fak rawh. Aw ka tisa reilo te a tan i ni. Ka thlarau tho la inpeih thuai rawh chhan dam tun min ko ram ngawiah khian. Ka ngai em che aw ka lal nun e Thil lo chak lo i fa ka riak em e Ka rin ka Pathian nang cho i ni asin Khawvel hrehawm tur ve ka huam na Aw ka nunna Lalpa fak rawh Aw ka tisa reilo te a tan i ni Ka thlarau tho la inpeih thuai rawh Chhan dam tun min ko ram ngawiah khian. Engtik nia emaw a lar a lang Thihna ṭahna thlaphanna lei ram hi Ka khual a zin kawng a ka mittui far zawng te Thawnthu ngaihnawm aw an la ni ang Aw ka nunna Lalpa fak rawh Aw ka tisa reilo te a tan i ni Ka thlarau tho la inpeih thuai rawh Chhan dam tun min ko ram ngawiah khian. Lalisua ropui be rawh se. A lawmawm hle mai. Mahnia Sikkim Mission Field a kan kal a, kan haw kawngah motor a zai hi kan ngaithla a, ram ropui tak lo thleng tur tih atang kan tan chho a, Sikkim Field Mission Director Chawite hoin kan ti chho a, i lena zai awn a kan ti kai chho a, kan lam lo chauh motor motor chhungah din theih chu ni se chu kan ding sup sup in kan ring a, zin kawngah A hriat loh hian a zai hi kan lo ngaithla nasa mai a, kan tuipui em em mai a ni. Zainah kan sawmna min tihhlawhtlin sak a, lawmthu pawh kan sawi a ni. Le tunah chuan Pathian hnenah tawngtaina kan nei ang a, chuan kan zavaiin Pathian hnenah kan tawngtaina ah he revival programme kan hman te hian rah chhuah duhawm taka chhuah thei tur atana te Lunglei District Kohhran hote hi Thlarau lam revival harh thar lehna kan neih thei tur atana kan tawngtai ang a. Tichuan kan team member zawng zawng te pawh kan in din chhan ang taka rawng kan bawl thei tur atana in dil pui tawn ta ila a tha in kan hria a ni. A kan zavaiin in lo ding nghe nghe teh ang. Le kan Speaker Pathian Thlarau Thianghlim hriat hian a hnuaiah rawng a bawl thei tur nen tanah kan tawngtai sak ang a, keimahni theuh ah hian a Thlarau lam revival a lo thlen thei tur atanah te, he Lunglei District ah kan hma lam hun lo kal zel turah te, a team ho tena an rawngbawlna zel turah Lalpan a mal a sawm thei tur atanah kan tawngtai ang a, kan zavaiin i lo tawngtai ang ule. Kohhran Hote Biakinn Thianghlimah Aw Lalpa nangmah thlarau lam hla pawl thar a kan awm leh te kan lawm a i hnenah lawmthu kan hrilh a che. I rawn kan bawl a kawng atana chakna thar min petu lo nih selangin kan kawng min hruaitu lo nih zel thei tur atana i thlarau thialim awmpuina thar nen Lal Isua Krista i hming thialimin i hnenah ka rawn dil a che. Amen. Le, kan program angin kal chhunzawm zel ta ila a tha ang e. Tunah Pathian fak la sa turin farnu si Lalrinzuali lo sawm leng e. Aw, Lalpa ropui nan lithuk lam pan la tih hla kan hlan ange. Chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang. Zirtir Simon Petera hnenah Lalpan ti hian a ti, Lithuk lam ban la, sangha man turin in len te deng rawh. A thu pek sawm a, let an han den meuh chuan chhiar sen lo khawp a thil mah a lo thleng ta e, Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua ropui ber rawh se. E, a lawmawm vawng vawng hle mai a, zain kan fak hla satu te han hla san sak ngaihnawm khup mai, kan sawi sual dawn nawk nawk chu. Fanu zai thiam deuh neih hi ka tum a keipawh a tirah chuan training te kan an pe ve ngial a, kan bei kan bei a tawpah hla chang sawitu a chhuak daih mai a, nula zai thiam ho hi in van nei em em a ni, ka awt em em thin cheu a ni tih te kha kan sawi duh nih chu. Umm he zainah fak hla te min ti harh sawng sawng mai le, tunah chuan kan speaker kan sawm dawn tawng a, anin remchang a tih hunah local LAD te kha Hei an rawn inha dum ve tawh laklawh siah a ni hian remchang tih hun a sawm dawn nia. Le tunah an speaker kan lo sawm ang e. Le Lal Isua kan Pathian a rawngbâwl min phalsaktu kan zingah ropui ber rawh se. Amen. Lalpa fakin awm rawh se. Hallelujah. He lawmawm hle mai. Zaninah Lunglei District Revival Committee ten Pathian rinchhana programme kan han siam te Lalpan min hriat sak a. Tichuan kan Secretary na sawi ang khan vawiinah Revival Team te ko khawmin kan Speaker te ko khawmin team member zawng zawng ti tawh mai ang, an vai ni lo mahse Tumah nil awm lovin kan tel kim vek thei a, a lawmawm hle a, kan Speaker thenkhat erawh chu rokhawlhna te avangin member thenkhat te pawn rawn tel thei lo nain team zawng zawng aiawh thei khawp kan awm a, vannei kan inti hle mai a, keipawh min ti lawm a, inthlahrung ang reng deuhin programme kan han siam a, chu chu vawiinah pawh kan revival team te leh kan Speaker ten Min han tih hlawhtlin sak te hi lawmawm ka ti em em mai a, a tharin lawmthu ka sawi a ni. Tin, chu bakah chuan zanin hun hi a tirah chuan kan sem darh mai dawn em ni te kan han ti zet a, amaherawh chu kan hotuten remruatna fel zawk neiin Headquarters local-ah inkhawm vek ila a tha ang e an ti a. Tichuan Local Church Board-ah dilna te thehluh niin Local Church Board pawn Lunglei District pumpui tan he local hi nu leh pa a nih zia in hre rengin zanin hun te special takin min siam sak a min kian a, kan Revival Committee aiawh pawhin Lal Isua hmingin lawmthu kan Local Church Board te hnenah kan sawi thar ve leh duh a ni. Revival Committee a lo din a, Speaker te kan han ruat a, hma la tak tak tura bul kan tan khan Headquarters ah hian bul kan tan a, tichuan kan han kal nawk nawk a, team kha pahnih chauh kan nei a, tichuan kan Speaker thenkhat te pawh an inkawp a, chutiang chuan rawng kan han bawl chho nawk nawk a. Kan inngen a, team din turin kan inngen a, team te an han din ta a, tichuan team pangai tak neia bul kan tan lehna turah Headquarters local-ah zaninah hun kan han hmang leh thei hi a lawmawm hle in ka hria a, kan sawi fo angin Lunglei District Pentecost Kohhran tan chuan Lunglei District Headquarters biakinn hi Headquarters hmun hi kan Jerusalem a ni a, chuvangin kawng hrang hrangah hian kan innghat a, kan thlahthlam thiang miah lo bawk a, Headquarters local hi an fakawm hle thinin ka hria a ni. Tichuan, kan hma lawkah hian Missionary Day, September ni 25 ten min hmuak a, chutah chuan kan Revival Team te pawh Rawngbawlna siam sak leh kan tum dawn avangin Local Church Board Committee te pawh kan rawn dawr dawn cheu a. Helai Headquarters Local chauh pawh ni lovin kan Secretary te nen kan han inbe leh anga hmun hrang hrang te pawh kan dawr leh dawn a. Kan Missionary Day hi September ni 25 a ni a, chu chu September thla zir tawp ni a ni dawn a ni. Crusade neih nan remchang viau mai dawn a, chumi atanah chuan local thenkhat te a awm ang kan tih deuh te hnenah khawngaih kan rawn dil leh chawt chawt dawn cheu a ni. Chutah chuanin tlawmngai tak leh phal taka rawngbawlna te pawh min lo thawh tir turin Lalpa Isua hmingin kan ngen cheu a. Chutih rual chuan kan bialtu pastor te pawhin Revival Committee na hma kan lakna te pawh theihtawpa min lo pui tur leh min lo support leh tur pawhin Lal Isua hmingin kan ngen tak meuh meuh cheu a ni. Vawiinah kan rawngbawlpui pakhatin a sawi a, Lunglei District chu Revival hi kan mamawh tho a mahse min thlir dan leh kan inbeisei dan hi a la dik lo deuh a ni a ti a, ngaihtuahna a kal thui khawp mai a. Hmun dangah chuan, hmun leh ram dangah chuan Revival duh avangin Speaker te an sawm a, team an ko lut a, keini Lungleiah ve thung chuan Revival in duh em tih ni awm takin team te rawngbawlna tur kan han zawng a nia, kan bul tanna mah ni se, lehlamah chuan ka ngaihtuahna a kal thui ang reng khawp mai a. Lalpa hi kan duh tawk lekah hian kan bel em ni aw tih te ka rilru hian a ngaihtuah a ni. Chuvang chuan Lunglei District chhunga kan Revival Team leh kan Speaker te hi Lunglei District chhunga kohhran hrang hrang te hian rawngbâwl tura awl hman lo khawpin Pathian hman loh theih loh tur khawp hian rawngbâwl turin sawm chur chur thei ang u tih hi Revival Committee chuan a duh a, chungte chu zaninah hian kan thu hma lawk duh a ni. Pathian thu thianghlim kan chhiar ang a, tichuan ka chhiar zawhah Headquarters Local LAD zai pawl te zai turin kan sawm dawn nia. Pathian thu hi hmun thum laiah han chhiar ka duh tlat mai. A hmasain Zawlnei Hosea lehkhabu bungrukna chang khatna thu kan chhiar ang a, tin Sam lehkhabu-ah kan chhiar leh bawk ang a, Rom lehkha thawnah hian kan chhiar leh bawk dawn a ni. Leh a hmasa berin Hosea lehkhabu bungruk chang khatna thu hi in lo chhiar hmasa ber teh ang. Zawlnei Hosea lehkhabu bungruk chang khatna thu hi Pathian Thaw Thianghlim i ngaithla ang u. Haw u, Lalpa hnenah i kir ang u. Min lo pawtsawm tawh na a, min tidam leh dawn si a. Min lo vaw tawh na a, min tuam leh dawn si a. Psalm kan chhiar leh ang e. Psalm number 51 na. Chang ruk atang hian kan chhiar ang a, chang kuana thu hi kan chhiar thleng ang e. Ka duh vek mai a Psalm number 51 na kha, mahse a vai a kan chhiar chuan a rei lutuk dawn si a, ka duh lai te hi kan chhiar phawt mai teh ang. Psalm number 51 chang ruk atangin. Ngai teh chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Husawpin mi ti fai la, tichuan ka fai ang. Mi sil fai la, tichuan vur aiin ka var ang. Hlimna leh lawmna chu bengin mi hriat tir ang che. I ruh tih tliah te hi a hlim theih nan Ka sualna te lakah hian i hmai thup la, ka khawlohna zawng zawng thai bo vang che. A hnuhnung ber atana Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung sarih chang rukna thu chauh hi kan chhiar leh ang e. Rom bung sarih chang rukna thu Tunah erawh chuan min chelhtu laka thi tawhin Dan ata thlain kan awm ta. Lehkha ziak hlui ang mai ni lova, Thlarau thara rawng kan bawl theih nan, Thlarau thara rawng kan bawl theih nan tih kha ka duh lai tak chu a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tanah mal min sawm sak rawh se. Amen. Le Headquarters Local LAD zai pawl te Lalpa Isua hmingin kan lo sawm ange. An hlasak tur hi a pawi lo ve Lalpa dam chhung a rei si lo tih a ni a. Hmangaihtu Lalpan thisenin min tlan, an che dawng hnu ka chatuan nun min pe. A ropui hlut zia hriat chen rual a ni lo. Aw ka nunna amah chu puang chhuak mai rawh. Kei thisena i tlan hian enge ka ti ang? Khawi hmunah nge i aw in min hrilh la? Tlawm, harsa, hrehawmin mittui tla fo dawn pawh ni ila, a pawi lo ve Lalpa, dam chhung a rei si lo. Le Lal Isua hmingin ka lo sawm e. Headquarter Local LAD te Lal Isua hmingin in hnenah lawmthu ka sawi e. Kan Local LAD zaipawl te an fakawm thin a, nu ho zaipawl hi tihna mai a ni lo a, nu ho hian tul viau zel mai a, inchhungah hian thalai ang hi a ni lo va, han chhuah mai te, hla zira han kal mai te hi i tiang aw han tih mai hleih thei a nih loh chang te pawh awm thin a. Chutiang chung chung chuan hla mawi tak mai min an remsak a kan lawm hle a ni. Zaninah hian rawngbâwl turin kan hotuten duhsakna min hlan a, ka huphurh khawp mai a, huphurh tak tein ka huphurh a ni. Zep miah lo chuan ka rilruah Pathian thu enge ka sawi ang tih ka ngaihtuah a. Tah chuan ka rilrua lo lang lian ta ber chu thlarau thara rawngbâwl tih hi a ni. Nichina kan han sawi ang deuh khan a bik takin Lunglei Pentecost Kohhran te hi thlarau thara rawngbâwl hi kan mamawh khawp mai a. Rawngbâwlna hi chu a tih theih mai a, lam te pawh a theih mai a, zai te pawh a theih mai a, Mahse, Pentecost mi, Pathian thlarau mite zingah erawh chuan chu chu tehfungah a tling zo si lo a ni. Tihian han sawi lawk ila, Israel lal hmasa ber ni tura thlan kha Lal Saula a ni a. Saula kha palian tak mai a ni. A ko ki khum hmasang ve kha tumah an awm lo va, Lalsawla ko ki an chen chang chang deuh vek pawh a ni maithei a ni. Ani erawh chu chung ho ai chuan a sang vek a, a paliana a chak pawh a chak ngei ang. Mahse a sanna te, a palenna te, a chakna te kha Lalpan tawk a la ti lo va, Pathianin a duh chu a mi Israel te zinga rorel tur chuan thlarau thara rawngbâwl turin a duh a ni. Chuvang chuan Samuela'n amah nena an inthen hnuah, I kal anga zawl nei te i tawk anga, tichuan thu an lo sawi rual dual dual anga, nang pawh chutah chuan i tel ve anga, Pathianin thinlung danglam daih a pe ang che tih kha Saula qualification pawimawh tak chu a ni. Chutiang chuan Pentecost mite zingah hian rawngbâwl hi chu a theih mai a, dan anga nau han hlan te pawh a theih mai a, baptisma rawngbâwl te leh inneih rawngbâwl ang chi te pawh hi a theih mai a. Mahse chu chu mihring tehna a ni a, a pawimawh ber chu Lalpa atanga min tehna hi a ni a. Chumi tihlawhtling tur chuan thlarau thara rawng kan bawl hi a pawimawh ber a ni. Chuvangin thlarau thara rawng kan bawl theihna turin Lunglei District Pentecost Kohhran te chuan District Revival Committee a din a, Tichuan, Chandla zelin tunah hian Revival Team pariat kan nei ta a, team din lem lo speaker te pawh kan nei bawk a. Kan sawi tak ang khan chung mite chu a mamawh te chuan rawngbâwl turin englai pawh a sawm theih an ni a, Revival Committee erawh kal tlangin tih lai kha zaninah hian kan han sawi thar duh a ni. Tichuan, Pathian thu kan chhiarah khan a hmasaah Zawlnei Hosea lehkhabu kan chhiar a, khatah khan Ho Lalpa hnenah i kir ang u, min lo pawtsawm tawh naah min tidam leh dawn si a, min lo vaw tawh naah min tuam leh dawn si a tih kan hmu a ni. Pathian hnena kir leh mamawh lo khawpa Mihring nun thianghlim hi tumah kan awm awm lo ve. Zanina a sawitu ngei pawh hi Pathian hnena kir leh mamawh fo thin ka ni. Chuvangin Lalpa hnena kir leh hi a sawt a ni tih hi a chiangin ka hria a. Kan thu han chhiarah khan Ho Lalpa hnena i kir ang u. Pathian hmangaihna a lo lang a, Lalpa avanga Pathian hremna tuar tawhtu chu amah Pathian ngeiin lo pawtsawm tawh pawh ni sela, Lalpa a pawtsawmtu chuan a hnena kir leh mihringa hi tihdam leh a hreh lo a ni. Hallelujah! Chuvangin Lalpa chu min tidamtu a ni a, amah avangin kan tuar a ni maithei. Rawngbawlnaah hian kan lo tihsual tawh pawh a ni maithei a, mahse min vawtu hian min tuam dam leh hi a hreh miah lo tih hi i hria ila haw u. Lalpa hnena i kir leh ang u thlarau thara rawngbâwl turin pawimawh khawp mai. Thlarau thara rawng kan bâwl hi kan chakna tur a ni. Lehkha thu mai chuan a tihlum si thin tih kan hmuh kha. Keini erawh chu lehkha thu maia rawngbâwl thei kan ni lo. Thlarau thara rawngbâwl hi District Revival Committee hian a tum a, District Revival Team pawh hian a tum a, District Revival Speaker te pawh hian thlarau thara rawngbâwl hi a tum tlat a ni. Kan sawinaah chuan Hmun thenkhatah chuan ram bei tur ten an rawn beisei deuh thin a, a tha kan ti reng amaherawh chu Kohhran awm tawh sa thlarau a mi chak lo te ti chak a, thlarau a harh thar lehna thlen tir a nih theihna tura Pathian hmanrua ni tura inpe te an nih avangin Ram beih hi chu kan ti hmasa vak lo tiin kan lo hrilh thin a, amaherawh chu an rawngbawlna kal zelah ram lak tur a awm a ni erawh chuan chu erawh chu an beih ber tur a ni tih te chu kan sawi thin a ni. Chuvang chuan chutiang ang ni tur chuan Pathian nena kal bo tawh zawng zawng ten, Thlarau a hliam tuar zawng zawng ten Lalpa hnenah kan kir a, Pathian tihdamna leh Pathian tuamdamna kan chan a, Thlarau thara rawng kan bawl leh theihna turin Revival Committee hian Lalpa Isua hmingin Lunglei District Pentecost Kohhran te hi Thlarau thara rawng kan bawl theihna turin kan ko cheu a ni. Chu chu min hriatsak ka duh khawp mai. Le tichuan. Lal Davida chanchin Psalm number 51 ah khan kan chhiar a, tunlai chu ka rilruah a lian em em mai a ni. Psalm number 51 na hi Lal Davidan a sipai huaisen Uria nupui Bethsebi a uire sak a. Tichuan, Lalpa lakah thil sual a ti a ni tih pawh a hre chhuak zo lo. A mak khawp mai Davida hi. Pathian thlarau mi, Lalpa hriak thih a ni. Pathian ropuina leh Pathian thil tih theihna ṭawmpuitu, Pathian nen pawha inpawh taka awm ṭhin a ni a. Davida nun hi a awm thin a nih chu. Mahse, chutiang khawpa Pathian mi, Pathian Thlarau Thianghlim chhinchhiah tawh, Lalpa hriak theih, Pathian thil tih theihna pawh vawi tam tak lo tawmpui tawh tua chuan thlemna a tawk tlat mai a. Lalte indo hun laiin Jerusalem-ah ama inah a lo awm a. Tichuan, a khawhar chu tlai lamah a niang chu a inchung a inchungah han chhuak chho ta a le. Uria nupui Bethsabi inbual lai a hmu a, kha nu kha a ti ho ve bawk te pawh nianga bathroom an nei lo te pawh ni maithei a, ngaihtuah tham fe chu ni. Nutling lo inbual teh ngawt mai chu. Davida chuan a han thlir kual vel a, chu tih lai chuan Bethsebi, Uria nupui inbual lai a hmu a, a mit kulhpui a chim ta rup mai a nih chu. Chu chuan sualah a hruai lut ta a. Kan revival team te pawh Lalpa rawng inbawl zel ang a, Pathianin a ti chak ang cheu a, team member te leh revival speaker tena kan hriat tur chu hawi vak vak lo tur tih te hi kan hriat atan tulin ka hria a ni. Inhawi a nih pawhin inhawina lam fimkhur ang che u. Tute emaw inbual laiin lo hmu ve palang tih te kha thil hlauhawm deuh mai nia. Vawiinah kan hotu Rev. PC Lalfakawma te, Rev. Kevan Lalhruaia ten uluk takin min hrilh tawh kha. Pathian Thlarauin a hmang ang che u a, in hmel te pawh lo tha ang a, Kalvari suai inkai anga Lalpa Pathianin Kalvari powder a han hnawih ang cheu a, in lam reng reng pawh kha rem vak lo pawh ni se a mawi em em mai dawn a nih chu. Chutih hunah chuan in dahna lam, In hawina lam kha Davida ang hian in fimkhur a pawimawh hle dawn a ni. Davida chutiang chuan Uria nupui Bethsebi lakah chuan a tuiral zo ta a, a upa te hnenah, Chutiang khatiang chu ka hmuh a va zawng chhuak teh u, a ti a, a han tir a. A upa te chuan an rawn sawi leh a, Uria nupui Bethsebi a ni, an han tih chuan, Min va kohsak teh u khai, a ti a. An va kohsak a ti chuan an mu dun ta a, Bethsebi chu a rai ta a ni. Davida chu chu thu a han hriat chuan Uria chu indona atangin a ko hawng a, a sual thup a tum a ni. Tichuan, Uria chu a lo hawng a, thil awmzia te, indo chanchin te Davidan a han zawt a. Tlai lama lo nih chuan Uria hnenah, Inah zuk haw tawh khai, i nupui lei chhungte pawhin an ngai ang che, a tih pawhin Uria chuan, E, Lalpa, ni lo ve, i nunna chhalin ka sawi e. Ka sipai hotu Joaba te leh ka sipai puite ral ramah indovin an ram mu a, ral ṭi takin an awm lai hian kei hi ka inah ka hawng ang a, ka nupui hnenah ka mu ang maw? I nunna chhalin ka sawi e, ka ti hauh lovang a ti ta tlat mai ni. Davida thil tum a fel ta. Ar talh dan chi khat chauh a awm lo, a ti a. Tichuan a tukah chuan dawhkan a kil pui a, zu a in pui a, a hrai rui der mai a. Mahse a makzia Uria hi a ngaihtuahna a fim tlat mai ni. A rinawm em em mai ni. Davida ngaihdan chuan ka hrai rui hnep ang a, engmah ngaihtuah mang lovin Ka bang hi a zut thla dun dun anga a nupui bulah a zuk mu ang tih kha a ngaihdan a ni. Mahse, a ni miah lo. Uria chu a tuk zingah chuan a hawng emaw tih kha lo ni miah lo, chhiahhlawh te zingah a lo hmu ve a. Davida chuan tih ngaihna a hre ta si lo va, lehkha a ziak a. Uria ken tir ta a. Chu lehkhaah chuan Uria hi Ral hmatawngah in dah ang a, nasa takin hmelma te chu bei ula, in inbeih nasat vang lai takin ko kir ula Uria hi lo thi rawh se, a ti a. Ama thihna lehkha keng chuan chu sipai rinawma chu a kal ta a ni. A van khawngaihthlak tehlul em! Tichuan, Davida duhthusam ang ngeiin Uria chu a thi ta a. Davida chuan thil sual ka ti tih hi a ngaihtuah chhuak zo lo reng reng a nih chu. An mak zia chu. Sual hi a mak zia a mawi duh lutuk. Thlarau mite min thlemtu sual hi a mawi duh lutuk. Vawikhat mai a ni lo min thlemna te hi maw? Samsona thlemtu Delili te khan vawikhat mai Samsona kha a thlem a ni lo. Vawikhatna maiah chuan rawngbawltu te u in tlu mai dawn lo. Zaithiam te u vawikhatnaah chuan in tlu mai dawn lo. Mahse, Setana hi a peih em em mai a, Pathian thuin engtin nge tih kha ngaihven ula fimkhur rawh u. Inkhingpui pa Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a seh tur zawngin a phi ruai thin a ti a nih chu. Vawikhat a seh thelh cheu nih pawn a la veh a la veh dawn cheu a. Chutiang chuan Davida nun te Samsona nun te pawh a lo awm tawh a ni. Chuvangin rawngbawlna kawngah Lalpan a hmang ang cheu a, Pathianin a hman poh cheu lah in fimkhur a ngai dawn tih hi kan sawi duh a nih chu. Mipa chauh a ni lo, hmeichhia pawh a ni tho. Khawilai pathlawi zaidam deuh mai khan, zei tak mai khan, in mizia hre em em khan dawhthei takin bawihpui an tih hluah hluah cheu chuan leh a neih ui miah lova in tan a pek hunah cheu chuan in nep zo lo mai thei sin. Rawngbâwl a kal lai ka nih hi tih pawh in ngaihtuah theih loh hun a thleng mai thei. Chutiang chuan kan mipa te pawh a ni thei a ni. Khawilai nuthlawi la mar tha deuh maw? Mitmeng mawi tak a tawk chauh a mithmul siam forest. Han en reng reng pawh en leh en leh tul thin kha in han zai ve leh a. Engemaw ti deuh da da rawn chhai deuh at at thin cheu khan an rawn ti an rawn ti ang cheu a tirah chuan in ngei deuh mal mai thei a, mahse tih a tih chinah chuan in ngeina kha khawngaihna a let ang a, in hmu mawi tual tual ang a, a pawi lo in ti ang tih te hi hlauhawm deuh mai nia. Chuvangin kan fimkhur a tha tih kha kan sawi duh nih chu. Le tichuan Davida chuan thil sual ka ti tih a hre lo va, Pathianin a hnenah Nathana a tir a. Nathana chuan, Lalpa, i ram chhung khaw pakhatah hian mi hausa tu emaw awm a bera manga em em mai a. Chu khua vek chuan mi rethei tak mai beram nu pakhat nei a awm a. Chu pa chuan chu mi rethei chuan a beram nu chu a hmangaih em em a, a neih chhun a nih avangin a inchhung a hruai lut a, a chawiina ah pawh a ei tir ve a, a ei ang apiang a ei tir ve thin a ni. Vawikhat chu chu mi hausa beram ngah deuh mai chuan mikhual a nei a, a beram te zinga mi talh duh lovin mi rethei pa beram nu chu a chhuhsak a, a talhsak a nih chu mawle a han ti chu Davida thin a rem a, a ding hluai mai niang chu. Pu Hriata tawngkam takin meng tawt rawt hle tawh mai niang. Tah chuan chu mi chu tunge ni, a thi tur a ni a ti a, Nathana chuan nangmah hi ni An ti chat mai chu. Davida chuan ka ti sual a ni tih a hria a, mahse a sualna kha Bethsebi hmelthat leh inbual duh dah vangah a puh lo. Lalpa hnenah a tawngtai a, I chungah i chung chauhah thil ka ti sual a, a ti a nih chu. Keini chu kan dik lohna te, kan fel lohna te hi mi hnenah kan hlang chhawng a, chumi vang chu a ni, chu vang chu a ni kan ti a. Mahse, Davida chuan a sualna chu amah leh amah inbelin, midang thil tih ni lovin a sualna chu Lalpa laka a ni tih a hmu chhuak chiang khawp mai. Chuvang chuan Psalm number 51 na kha a phuah ta a ni. Kan sawi ang khan, Davida sualna kha a rap thlak a, Pathian ngaina mi leh Pathian ṭihtu, Lalpa hriak thih a ni a, Pathian ringtu tih loh tawp tur a tih kha a pawi em em mai a ni. Chuvang chuan Pathian hnena kir leh a mamawh a ni tih hriain Psalm number 51 na kha a phuah chhuak ta a ni. Chuta ka duh lai tak mai a chu, ngai teh chhungril lamah te hian tak na i duh thin a tih kha a ni. Ka rilruah hian a awm tlat a ni. Ho rawng kan bawl a nih pawhin mi in thiam min ti rawh se, kan revival team hi mi in Pathianin a va hmang ve min ti rawh se, Kan revival team hi tawng hriat lovin an va zai thei ve, min ti rawh se tihna avanga rawng bawl ni lovin Lal Isua ropuina turin chhungril nuna takna nen Lalpa rawng i bawl ang u khai. Hallelujah! A pawimawh em ai chu chu. Chhungril nuna takna hi Lalpan a duh thin. Zawlnei Samuelan Lal Davida hriak a thih khan Davida lo thlen hmain a hmaah a unau mi lian pui pui leh mi san tha pui pui te, mi sang pui pui te, Israel te chunga roreltu atana it awm tak tak te kha an rawn inlan a nih kha. Samuela phei chuan hei hi Lalpa thlan a ni tawh ang a lo ti a lo ti. Mahse Pathianin kha kha chu ka duh lo va ni. Lalpa chuan mihring en angin a en ve si lo. Mihring chuan a san lam emaw a hmel lam emaw te en thin a, Lalpa chuan thinlung lam a ni a en thin ni, a ti. Vawiinah hian Revival Team te u, Pathian rawngbawltu te u, inthiamna leh infinna te chu a tha pawh a ni maithei a, BD te pawh kan ni a ni maithei a, BTH te pawh kan ni a ni maithei a, eng degree mah kan nei lo pawh a ni maithei a, a pawimawh ber chu thiamna leh finna a ni lova, Lalpa entu, chhungril lama takna nun daih a Lalpa hnaihtu hi Hallelujah Lalpan a hmang dawn cheu a ni. Chu chu kan tun nun a ngai. Lalpa ropuina tur chauh in thlir ang. Kan zai mite pawn min thiam min ti rawh se tih lam ai chuan Lalpa chawi mawi ang che u. Ka chah duh pawimawh deuh ka tih chu mahni in chawi mawi ngai suh ang che u tih hi a ni. Mahni in chawi mawi chu engmah ni ngai lo. In rawngbawlna te hi maw miin status an lo hmang a nih chuan hmansak cheu rawh se. Nimahsela chutiang ni lova nangmahni leh nangmahni in zai lai te, in thusawi lai te, in lam lai leh engemaw lai status a in hmang a in tih lar nana in hman chuan in tlo ngai lova. Pathian lehkha thu ah hian chiang takin kan hmu a ni. Ka chhiar thin a, kan chhiar leh ngat teh ang. Ka duh em em mai a tunlai hian. Tunlai khawvelah chuan kan sawi ang khan mahni leh mahni status a inhmang a, mahni rawngbawlna tih lar tum hi an lo tam khawp mai a lo ni a. Korin khua mite hnena lehkha thawn pahnihna bung sawm, chang 17 leh 18 ah chuan, A chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se, mahni insawimawi chuan fak a hlawh si lo va, Lalpan a sawimawi chuan fak a hlawh zawk a ni. Hallelujah! Lalpan in team hi sawimawi rawh se. Lalpan in zai kha chawimawi rawh se. Lalpan in rawngbawlna kha chawimawi cheu rawh se. Chu chu pawimawh ber. Chu chu kan rawngbawlna pawimawh tak mai tur chu a ni. Chutiang ni tur chuan kan team member te pawh, kan speaker te pawh in inbuatsaih thin a pawimawh in ka hria. Ka sawi ang khan tunlai khawvelah chuan mahni leh mahni insawimawi a, Mahni pawh status a inhmang a, mahni zai te, mahni thusawi that lai te ti vak vak mai te hi an awm thin. Chung mite chuan Pathian an ropui khalh hian ka hre thin a. Chuvangin kan chhiar ang khan keini erawh chuan Lalpa chhuang ila, keini lamin insawi mawi lo ila, min sawi mawitu chu Pathian ni rawh se. Hei hi a pawimawh em em mai a ni. Tichuan, chhungril lama takna nun nen Lalpa rawng kan bawl a ngai a. Zaninah hian kan sawi tak ang khan Pathian laka kir leh mamawh lo tumah kan awm lo. Kei pawh hian Lalpa hnena kir leh hi ka mamawh fo thin a. Pathian hnenah hian fianrial tawngtai hi ka nei fo thin a. Ka pindan chhungrilah ka lut a, a chang chuan ka tap thin a ni. Pathian hnenah hian sual puan tur te hi kan nei fo thin a, Lalpan min hmang thar leh rawh se tih kan duh chuan thlarau thara rawngbawl tur chuan hei hi a pawimawh em em a ni. Thufingte lehkhabu number 28 chang 13 kan chhiar chuan, Bawhchhiatna zeptu chu hmui ngil lovang. Zep lova inpuang hawisan tu erawh chuan zahngaihna a hmuang a ti. Hallelujah! Chuvangin zaninah hian Lalpa laka kan lo chak lohna te hi zep lo ila, min ti chaktu Pathian hnenah hian kan chak lohna nen tlu lut ila, kan tlin lohna nen hian Lalpa hnenah tlu lut ila, zep lovin inpuang ila, kan ni ang ang hian lang ila, Lalpa kan Pathian hian kan chungah za ngai dawn nia. Chuvangin Pathian hnena i kir ang, thlarau thara rawng kan bawl theihna turin tih hi a pawimawh khawpin ka hria. Lal Davidan a sawi zelnaah chuan Psalm number 51 ah khan, Aw Pathian, i hnenah inthawina hlan ila, inthawina chungah lawmna nei ta la, ka hlan anga ka pe ang che. Aw Pathian, nimahsela inthawina chungah lawmna i nei lo. Aw Pathian, i lawm zawng chu thlarau lungchhia hi a ni, a ti mai a ni. Enge ni thlarau lungchhia chu? Mahni khawlohna hmu a, Lalpa chunga sual ni inhria a, Pathian hnena ngaihdam dilna hi chu chu thlarau lungchhia chu a ni. Chu chu Pathianin a duh chu a ni. Rawngbawltute nunah hian chu chu Pathianin hmuh a tum fo chu a ni. Chutiang ang nun ni lo, ka thei ve tawk, ka thiam ve tawk, ka sawi tlawr ve tawk tih avanga rawngbawlna hi chu rei tak a tlo ngai lo. Chuvangin thlarau thara rawng kan bawl a, Lalpa tana rawngbâwl mi, Pathian mi hman thin kan nih theihna turin thlarau lungchhia pawh phaka rawng kan bawl a pawimawh khawp mai. Thlarau lungchhia pawh phak lo hian Pathian rawng hi thui tak a lo bawl theih. A lo mak khawp mai. Pathian hnenah pawh hian a lo inthawi theih khawp mai a, lam reng, thusawi reng, rawngbawl reng, tawngtai reng chung pawh hian thlarau lungchhia hi a lo pawh loh theih khawp mai. Entir nan Kaina pawh kha. A nau Abela nen an inthawi a maicham an siam ve ve a ni. Mahse, Kaina chuan a thinlungin Lalpa a pawh tak tak lo va, Pathian nena a inthawina lah chu a lo chhep dik bawk si lo va, chuvangin Pathianin a inthawina te chu chhan tlakah a ngai lo. A inthawi ve ngei mahse Lalpan chhan tlakah a ngai miah lo. Pathian duhzawng chu thlarau lungchhia a ni. Abel erawh chuan a chhep dik a, thinlungin Lalpa a pawh a, Pathian nena a inpuanna kha Lalpan a lawm a ni. Chuvang chuan a inthawina pawh Lalpa Pathianin a lawm a, a lo chhan sak a ni tih kan hria. Chuvangin zaninah hian hawh u, Lalpa hnenah kir leh ngai te kan ni tih hriain, rawngbâwl tura inpe thar te pawh Lalpa hnenah kir thar leh ila, Thlarau lungchhia Pathian hnena kan inthawi leh theihna turin Lalpa hnenah hian kan chak lohna te pawh puang chhuak ila, Lalpa hnenah chakna i dil ang u khai. A tawp ber atanah chuan Samari hmeichhia kha tawp nan kan hmang duh tlat a ni. Samari hmeichhia kha misual tak, hmeichhe awm herh tak mai a ni a. Mi tuichawi hun lai pawha tuichawi ngam lo khawpa nun tla chhe ve, nun dem awm a ni. Chuvang chuan mi tuichawi hun lai pawha chhuak duh lovin tlai lamah a chhuak ve a, mi awm tawh loh hnuah chutianga tuichawi tura a lo chhuak chu Lali Suan a lo tawk ta a nih kha. Mi zinga tuichawi a chhuah ve ngam lo khawp a nun thlah dah ni mah se, Lali Sua a tawk tlat a ni. Zaninah hian kan nun hi thlarau nunah kan chau a ni maithei. Mahse, Lalpan tawh che a duh tih hi ka sawi duh a. Lalpa hian siam thar leh che a duh tih hi ka sawi duh a. Lalpa hian a hmangaih che a ni tih hi ka hrilh duh che a ni. Chuvangin hawh u, Lalpa hnenah kir leh ila, thlarau thara rawngbâwl turin zaninah hian i inbuatsaih ila, Davida ang hian Lalpa hnenah thlarau lungchhia inthawina neiin, kan chak lohna zawng zawng pawh Lalpa hnenah kawltirin hawh u, zanin atang hian Lalpa hnenah i kir thar leh ila, nung taka Isua ropui nana rawng kan bawl theihna turin i inbuatsaih thar ang u tih hi zaninah kan sawi duh chu a ni. Lalpan kan za tanah mal min sawm sak rawh se. Amen. Chairman kutah hun ka hlan e ka lawm e. Speaker hnen atangin Pathian thu pawimawh deuh mai kan ngaithla a, Thlarau thara rawngbâwl turin Lalpa hnenah i kir leh ang u tih thu hmangin zeinah Pathian thu kan ngaithla a, tute chanchin hrang hrang atangin zirlai zeinah min rawn chhawp chhuah sak a, he revival team te rawngbâwlna tur atanah pawh hianin a pawimawh dawn hle mai, kan zavai atanah Thu pawimawh deuh mai zêlah kan han ngaithla a ni. Chuan kan inkhawmna kan lo bang dawn tawng a hla kan sang a, Kohhran hla buah khan 281na Aw Thlarau Thianghlim lo kal a kan tha ti chak ang che tih kha kan sak tur a niang a, helai a chang lina hi kan duh deuh lai thin a nia, khawvelah lawmna kin fo an awmna pawh tawp Kum khawlawmna dang awm lo la Lisua fak lo hi zawng tih lai tak mai hi rei lo te te lawmna hi chu a tam khawp mai a, mahse kum khua a lawmna erawh chu Lal Isua fak chauh hi ni, a bak a awm lo a ni a tih lai hi a dik khawp mai. Hei hi zeinah kan rawn thlan chhan te a ni a, kan sang a kan sak zawh a Speaker in malsawm tawngtaina in kan hun min tih tawp sak selangin a tha ang e. Le kan za Pathian fak leh chawimawi nan Aw Thlarau Thianghlim lo kal a kan tha ti chak ang che tih i lo sang ule. Tawngtai ang. Pathian Kohhran lo kal khawm teh u. Amah in chawimawina te, Amah in fakna te khan Lalpa Isua Krista chu tilawm sela. Lalpa chuan a chhandamna chang turin hruai cheu rawh se. Lalpa thutak chu in chakna leh in phaw lo ni sela. Ani chuan a kut dinglam thil tih theihna chu in chungah phar thin rawh se. In khualzin kawng chu Lal Isua Kristan hruai thin cheu sela. In kawng zawh tur chu tih nuam sak thin cheu rawh se. Lalpa Isua Krista hnen ata khawngaihna leh inremna te, Thlarau Thianghlim pawlna leh tihchakna duhawm tak chu in za chungah Lal Isua hmingin a tharin lo thleng fo rawh se. Amen.